Tene ka tene la kalo rom ne fek chua ton cho he ma ngai la pang chang chin klem ka long don chuwa me che ta hi inin fe film khoranga ya me pa da ka chuan nge te ma yang in ngai song chut ni lovin mo ma ngai na bia thodi nan ve chut ni lovin la i thin lung in pe kha pai mai i thin lung ka ai in pe yem ti ta kha in ngai zo na jon thil fu ta kania ame ro chu apoi mo lai ber chu kanin mangai tak takani chuan thinlung takin kanin mangai turani a chuan mit le mit in kara hian mangai na hi piang chok turani boka mangai na hi piang chok turani boka chuan thil pakhat hi Christian chungkwa in din tur chuan thiang hnim taka in uluk angai ni in uluk angai chuan keipo katong to thin ta amero chu mi chi hianin min ron ve fo ma se enge akhadu tukin kanin belo katiang vel kha katiang vel kha ngai ve thina chuan in mangai na hi pathian le mishing in kara hian in lei china tam tak awma pathian hi mangai na in kara hianin le ro se pathian yen in mangai na hi mei che le mi pa in kara hin alai taka hin i so hi ro se ti hi ka du berani kha ani ve deu thlat chuan thil pakhat ka soi le du bok chu in lo in ti thiam lawa a then ten chu mi khami chu angai lo man tia va thiam rongot te tongkam tha va in ti ve rongot te lam pang khan ni lovin khalam pang hoilun a tha lom chu ti khatiang lom ino ti chonin in mangai na kha ai no te ke chu he ka singala mi katong tama ka se nyam fu ni ma che kalung kham chong lawa in mel try in piana na la I enge in che tak chonin I khita in thin lung po kha khita nia khita khan sang chho zel ni chu wang chon thin lung kha apoi mo a I mangai na mi pa khan a mangai let ve kher chengim chuan mi pa khan in mei chia kha I mangai let ve kherangem ti kha izon hi atam thin tu kani kha angaya chuan chu ba ka in mangai na hianin thinlung taka in po hi angai hrim hei ting hi mo ka se thiam lo tiang hi la fan ti mi ka tiang kha angai ve hrim chu wang chuanin a tha mo chiamo a mel chiamo a tha mo mangai na chuan a thiat ve ngai lo mangai na dik tak chu ain po le nge chi ain then ve thiang lo mo chu wang chuan mangai na chi hi in thelu fu thiam chuan khita mangai na chi kha alo par vul chho zel don ti na ni an tam hi mangai na ang chi ni ta se an tam hi mangai na chuan a thang chho zelang ka tiang chi khan mei chia po in do thiam chuan mei chin kher thiam chuan mi pa ten an tam chi angin khita om chho tur ani kha chung ko din mun dik takania chuan enge te mayang hlim takin in om thayang ti kha karing bokani chuan in mel tha in bright ta tha in le kha thiam na sanga chuan in mit menga moi box sia ka sai thiam lo inside thiam an pian na mo ke chu ka phu ve lo chuwa comment section tam taka hianin minute te thin box sia ka ron share ve lok to du chuwa chuan enge me che te chu kher thiam anga ya thinlung takin kher thiam anga ya khatiang khanin in kher thiam chuanin so pa chu ava mel thave me che kher thiam si an ti le don kha me chi tam takin an ti le don chu an mit ming a hianin in na hi om thin lai na hi mo va chelo ve ti te an lai deuh thina ka ting khan lai ya an mino du ve ngem le du lo ngem le ti te kha angai ve thin ani chu wang chuan mi pa tam tak ten me che hi kher thim jok turania chu wang chuan kan me che te hi kan in za ton thiama kan kher thiam chuanin kan bula
anuam thin an ti kha hmeichhia hian alo ni tak taka chu wang chuanin hmeichhia te hi kher thiam an ngai o I mipa te chu ange ai chung nung jok ni mai la hmeichhia te kan tuat thiam kan za thiam agai kan nu pui fanau te po ni ta se ange thu simin hmeichhia thei tun lai a chon andal to thleng thlema tia wanga hmeichhia an lo du lo chuan zela pokan dang theya zela pon kan dang thei chu wang chuanin khatiang lo khanin I tha em ti mo I ma se se mo khatiang kha lu mang ina chi in thei thim nge ngai ka chu ka ton to nia ka se chiang to ke po vai khat po hai te lai ka ku thi ka nek to bok thina a thi ve thini ma se kha jong kha ni me ro se ka che te mi long hai lu comment section le like kha mi lo pe ve le ram tu ren ka so ma chuwa chuan subscriber te thin lung takin lom thu ka soi bok e chuan in zawain mang tha le vek wale